chhuah theih nan ka ko ang e. Chulai tunah hian kan vote of thanks nei turin kan ceo rawn sawm zui vek a a tha mai. Ka lawm e, hei vawiinah hianin tih dan dang deuhin kan ti a, zai thiam kan sawm lo va, model pawh an awm miah lo va, eng nge chhan kha kan lo ti mai thei a, ni dangah chuan car kan khuh kawt te na sira model ding tur te thenkhatah chuan zai thiam te nen kan ti a. Min hria a ni, Victory se nia Gawti Doll ti a nia, min khuhpawn sak tu hi Pu Bawla a ni a, ani hi kawng engkimah Mizoramah chuanin motor chanchin leh hetiang velah chu a hre ber kan ti a ni bawk a, kan model hi engkim nei tawh sa a ni bawk a, thil dang kha kan mamawh dun lo hrim hrim kan tih vangin khuallian leh a motor tawp hi kan nei a ni. Pu Bawla hun tak chengin hun min rawn hman chak a, a chungah lawmthu kan sawi a, ani hi kan customer a nih nih mai bakah khan a chinah kan sawi a, hei a kaisan lawmpuina te ni pah fawmin vawinia hian Victory Steiner ani tan hun kan hmang bik a ni tih kha kan sawi a ni. Engpawh chu ni se a lawmawm a, hei thlirtute Kan lo ka ring a, min hriat ve hrim hrim atan te pawh tha in ka hria a, kan dealership hi tunah hian kum riat kan pum tum tawh a, August ni 23 kha dealership kum riat kan nihna a ni a, Pathian khawngaihna zat kum 17 zet chu ka lo sum dawn ve tawh a, amaherawh chu motor sum dawnna ah chuan kum riat kan pum ve chiah a, hei kum kua kan kal mek a ni a. August 2017 atanga kan motor hralh dan kha an report leh hrim hrim a thain ka hria. Motor hi 18,449 kan hralh tawh a, thla tin kum tinin motor 2300 chho hralh ang kan nih chu. Chuan tun kum chhungah hian Tuna October a ni a, September thleng khan thla tina motor 201 hralh a kan ni. Chu chu report ah kan han pe hrim hrim a. Tunah hian Maruti teh dan hrang hrang te a lo nei a, a hma chuan A hma chuan hei wholesale market share kan ti a, wholesale wholesale chu company a kan zuk lei te a ni a, a hnuah chuan MI kan ti a, Maruti Insurance te tehna a awm a, tun kum chho atang hianin tehna hrang kan nei a, Vahan Vahan market share kan ti a. Vahan chu in hre vek a, motor number awm tawh a nih chu. Chung anga kan tehna ah pawh chuanin thatinin motor 200 number awm kha tun kum chhung chuan kan la pe chhuak ve ziah a. Vahan market share ah hian tunah hian Mizoram puma motor four wheeler bik angah kha chuan market share a hi 60% ang vel nei kan ni bawk a ni. Chuan sales outlet a hi hetah Arena kan nei a, Eden thar a ni a, tuna kan awm fan ai mek hi. Chuan tunah hian Neihsa kan nei a, Thuangpuiah chuan kan nei a. Service station hi a uar zawngin han sawi ta ila, tui let hnuah Mizoram awm tirata service station puitling hi Eden tharah leh ITI ah sawn Nexa Service Station kan nei a, chuan Sales Outlet a hi R Outlet kan tih hi Lunglei ah kan nei a, saw sawn service eng emaw quick servicing bik an ti ta ila, major repair ang chu Lunglei atang hian kan la khawih thei lo va, customer te service touch point anga kan nei thar bawk a. Chuan tunah hian Kolossi leh Champhaiah inhawng turin tun financial year chhung hianin hmalakna kan nei mek bawk a. Chuan tun finance na kum chhung ang anih chu financial year chhung angah chuan. kan tih hman tawh loh turah ka ngai a. Nakum atan hian hemi west lampang tan hian University Road ah khuan chawlhhmun area ah service station kan nei thar leh dawn bawk a ni. Chu chuan Aizawl khawpui chhungah hian service station pathum kan nei tawh dawn a nih chu. Pu lampanga kan customer te vai pawh traffic jam ah kan tang chu mi kha mi tih ang zawng zawng te, University area te pawh aniang, Zonuam, Zotlang area zawng zawng te tana pan awlsam tur zawkin chawlhhmun ah service station a hmuh chhung a nei hman leh kan tum a ni. Hei ka victories a ni bawk a, keini pawhin hei kan sawi ang deuhin a ber nih kha kan tum tawp a, Mizoram bik atan chuan Pathian khawngaihna zarah leh theihma tawp kan chu a, min duhsaktu customer te leh Pathian zaiin vawiin kan thleng a, staff duhawm tak tak Pathianin ko hopuitu tha tak tak min pe a, anni inpekna zar a ni a, an chungah pawh lawmthu ka sawi bawk a, nakin zelah kan customer min ni mek te leh lo la ni zel tur te pawh a tha thei ang ber service pe tur cheuhin Kan inbuah chah a, kan technician te pawh engkim train technician an ni a, ih kan sales staff te pawh train a engkim tih vek an ni. Chutiang chuan future turin kan inbuah chah viau va, ih min lo duhsak zel ula Zoram mipui te pawhin kan phak ang chin a, Zoram mipui te tana eng emaw chhiat thatah chuan pek let leh kha keini pawhin khua leh tui hram kan ni na ang a, kan tum leh kan tih mah maw a ni tih te pawh kha ka lo hriatpui turin ka sawm bawk cheu a ni. Chuan kha lampang chu kan lo tawk tawh ang. In zavai chungah kan lawm a, Vawinia lo kal khawm te, hei Jimny Club aiawh khua lo kal te pawh an awmin ka hria a, media lampanga kan partner te lo kal tak takin awm bawk a, inchungah lawmthu ka sawi a, hei tunlaiah media pawimawh tawh em em a, hengah te advertisement a lo nihna pakhat a awm a, kan hmalakna hrang hrang te min puan zat sakna thinah lawmthu kan sawi a, hei then rual tha dang lo kal khawm zawng zawng te pawh mi zavai chungah kan lawm a, tlin lohna tam tak kan nei ang tih ka ring a, he staff hi 300 chuang lai kan awm a, a tawpna atana kan sawi duh chu mi tam tak thian rual tha te kan nei a, min thian tha sak tura ka duh chu Mizo-ah chuan eng emaw harsatna in tawh leh eng emaw hrang hrang ah kha direct in keimah rawn biak te pawh a awm thin a, min rawn biak hi ka lawm viau tho a, marawh chu a tak tak ah chuan kan in hmelhriat that luat a kan in biak khan mi 300 chuang enkawl te kan lo ni ve a, kan lo theihnghilh pal te a awlsam daih zawk a ni. Chumi kan aiawh a ti tur chuan sales manager tam tak an awm a, sales staff tam tak an awm a, service ah pawh work manager te, customer care executive, customer care manager kan nei a, chu mite chu hei lo contact thin ula, chu mite na an lo deal tha lo chauh a, in duh ang a an ti lo nih chuan kha kha a action lo lak a, hma lak kha ka tih tur deuh zawk kha a ni deuhin ka hria a. Mi tam tak hianin an lungawi lohna a direct a in lo hrilh nghal tawp chuan kan inchung thlak ve lutuk a, thil nawm lohna chin kha a awm a, chuan chutih lai karah chu office hi hetah kan nei a, Nexa kan nei a, World Bank Road kan nei a, Chaltlang kan nei a, office pawh pali kan nei a, Lunglei nen phei chuan panga a ni ta a, khang zawng zawng enkawl ah khan eng nge. Inhmuh tlin loh kha a awlsam riau mai a direct a customer ka deal dawn a nih chuan khang laiah kha eng a kin chel ah pawh min lo hriatpui ula amaherawh chu kan staff ten dik tur an awm a kan an tih tur an tih loh ena emaw mistake an neih nah chuan keimah mawhphurhna a ni chiang viau mai a khang an tih hma hma ka bula thlen kha chuan a buaithlak na chin te awm deuhin ka hria chu chu tih hi tih hi a ni. Kan sawi ni pawhin nia hun hlu tak seng a min lo telpuitu zawng zawng te zavai chungah kan lawm a, hei pawh hi booking hi a awm ual tawh bawk a, ka zep lo va, tunah hian Mizoram a SUV nei ho hianin in order zawk mai thei a, SUV kan tih hetiang a khan sang chi hi second hand lei tur a awm nasa viau an tia. tak tak ni turah ka ngai a, eng nge maw a chhan kan han hriat an han chhui chian chuan Victoris lo tum vek vang hi a lo ni a, min hriatpui tura ka duh cheu chu vawi leh khatah kan sa thut thei dawn lo cheu, thil tha chu nghah peih te kha a ngai ve deuh a, min lo tawh thei hram hram ula, tun thla tharah hian sawmnga pawh duh duh pawh ni ila kan serve thei dawn lo, chu lai chu a ni a. Thil tha chu a pe a ngai tih deuh te kha min lo hriat pui ula, ih a tha tak tak a phei chu la ni chhuak pawh kan la nghak tak tak a, a zirtirtu te pawhin an nghak chhuak lo a nih kha maw? Chumi hmunah chuan nghak man a awm ang hei hi chu waiting period a lo awm deuh a nih pawhin in nghak chhuak ngei ang tih kha ih ka beisei tlat a ni, in zavai chungah ka lawm. Aw, kan hemi a thar thal chhuah chu ka tangin kan thal chhuak ngei ngei a ni. Chuan Nexa service leh Arena service ah khan i Maruti product hrim hrim chu a service theih vek a. Chuta kan service head te pahnih Sarema leh Sarem chu ka lo ding ve hrim hrim sela a tha nge ka introduce hrim hrim erawh hi lo kal te aw. Chuan anni hianin I kan hemi kan outlet hrang hrang Nexa service a ni emaw, Arena service a ni emaw, SOW kan tih service on wheels motor i khami super carry pe a kan tir chhuah thin district hrang hrang a kal thin te, khami bakah Lunglei outlet te, kha kan outlet hrang hrang te aiawh khan service advisor leh i technician te hi training an zu kal fel vek tawh a. Vawiin he kan request a kan SA te pahnih khan kan awm tel pui theiin ka hria i business leh I Zeddy kha an ding ve hrim hrim bula an ni hi training chu kal an ni tawh a, chuan an ni bakah hian mi pariat dang i in training phei hi chu zo tawh bawk a ni. Chuvang chuan Nexa lam pawh ka pu Rosa nute kha lo lung lai leh phei ka hlau tawh. GV pawh chhuah hma khan i engtin nge strong hybrid kha i enkawl dan tur tih hian kan technician te hian an lo hre vek tawh a, pawh kha kha an lo hre vek tawh a ni. Chutiang chiah chuan hei pawh hi a ni a. Nichin khan kha i kan kawleng khan rawn sawi variant khi a tam khawp mai a, i variant five manual transmission ah khanin i LXI, VXI, ZXI, ZXI optional, ZXI plus, ZXI plus optional a awm ta a, optional kha eng nge kan tih chuan optional ah khan panoramic sunroof a rawn awm a ni. Chuan ZXI sorry 6AT ah khan i VXI in a rawn tan a, ZXI, ZXI Optional, ZXI Plus, ZXI laka Level 2 a das a hi a rawn a rawn dah a. Chuan chumi lo chu ECVT kan ti a, strong hybrid i electric a tlan thei, petrol hmanga tlan thei bawk engine pahnih kan ti mai dawn nge, electric motor leh ICE, internal combustion engine, hmang kawp a kha a awm ta a. Hei thenkhat chuanin media te in lo hria a, helaiah khanin kan hriat dan lo ang thing palh tak a kan sawi fiah duh lai zeuh chu Grand sorry Victoris chu i three cylinder emaw a mi tihna te kha a awm a, three cylinder a chu hemi ECVT a ICE engine zawk hi ICE zawk hi a ni ta a. Chumi a a petrol engine a kha M 15 D i Toyota engine a ni a, three cylinder a ni a, chuan motor electric motor a kha a awm bawk ta a ni. Chumi pahnih tang pawh chuan 115 bhp vel a kha a pe chhuak a, a chak a khalh a hmuh em em mai a, hei kan guitar a kan lo test tawh a, mahni khanin hei sareu nen champhai khan an keng a, i Kilometer tih kha minute khat chhung vel khan ngaihtuah lutuk lo khan in tlan thlengpui hman tlat zel mai a, khatiang vel kha kawng a nuam bawk a tih te kan han sawi a. Chuan chumi piah lamah chuan ECVT ah khan i VXI atanga ti khan a awm chho leh vek ta a, chuan i a variant nei tlem bera chu i all wheel drive kan tih ang kha i a ni thung ta a ni. All wheel drive ah khan i two wheel drive, four wheel drive a ni. 2WD 4WD a nia. 4x4 regular 4x4 anga sawi kha ah khan kan lo ngai ang tih hlauh a, a ke pali khan a che thei vek tho a ni. Mahse gear box hran pa kha special gear box a kha a four wheel gear box a kha a nei lo a, propeller sak leh khami khan helaiah a hnung lamah khan differential an va link lo a, chulaiah chu kan lo hriat hran thiam a kha all wheel drive dan kha kan lo hriat thiam a kha pawimawh viau in ka hria. Ka sawi dan a dik lo aw ball a lo bu ringawt a ka ngaih. A ngaihthla thlak em? Aw, chu chu all wheel drive a ni a, a laiah kha kan chhian a pawimawh a, four wheel drive tho a ni. Kawng chhe deuhah chuanin i a ke pali khanin i a mamawhna lai laiah khan a rawn pe tam mai dawn a power kha chu chu a ni a. Chuvang chuanin i kan motor hi a tha che tawh hlawm viau a, i ZXi plus, ZXi plus leh ZXi plus optional chiah khamiah khan awm thung dawn a nih chu. Chuvang chuanin i helai a variant tam kan tih laiah kha i han sawi thlak deuh deuh kha chuan a tam vak lo a nia. A chhan chu engine hran leh transmission hran kha a nih hlawm avang khan maw chulaiah chu kan zep tel zawk ni sela, engpawh ni sela vawinia hei hun rawn tak te kan han hmang thei a, a lawmawm awm in emaw telpui tute zawng zawng kan chhawmna te lai pawhin emaw telpui avangin kan lawm a. Chuanin a bikin a eng nge ni kan Jimny club te kha kan hotute han ding ve hrim hrim sela a tha a. Aw hei pahnih erawh telpui te kan Jimny a sir tu turin a in ready viau tawh a. Chuan van bik khanin dealer lam atanga kan tih ni lem lo ah hian Maruti motor hi lo tha viau mai a ni ka hre lo va. I kan Brezza owner te hi an lungawi khawp mai a, club kan din anga min lo telpui ve te pawh an rawn ti a. Club an din a Sunday khan OB te an inform fel a, Sangzawh khan secretary in a nih khan an ding ve hrim hrim a, kan Brezza owner club ah hian hei member leh an zat awm a, an ni pawhin an telpui thei bawk a, chuanin OB te then chu department a pawimawh tak tak te an ni hlawm avangin an rawn tel thei chiah lo deuh a nih hmel a, an OB chin kha kan sawm deuh a. Tiang khanin i eng nge ni Jimny club awm a, GV club awm a, hei kan GV ah pawh kan president min rawn telpui, i club president min rawn telpui bawk a, Maruti Suzuki hnuaia club ang ho a kan hruai tur lawm chin chuan min rawn telpui tha khawp mai lawm awm hle a ni tih kha kan zep tel bawk ni sela chuanin engkim ah i inthawhpuina in kan mamawh a, chumi tur chuanin in in eng nge ni helaiah i. Tam tak in rawn hruai luh khan service lamah chuan kan lo in ready viau a ni tih kha kan han sawi tel bawk tur i chu. I zavai chungah kan lawm e tih la tiang eng nge ni thingpui an in ho zui thei em? E aw kan kaw lian khan aw an start ve thung sela. Tikhan ei leh lampang a thei a, chuan kan nge ni kan sawm hi pheuh a chu tikhan i thutna kha lo thu la rawn pe mai dawn che nia, a bak sa te kha ṭhen lo nghak lawk ula, heng awm sen lawk rawh se kan official te ho kha. A lian khawp mai a boot space hi. Hei hi ni bawk ta i en ta hei ventilated seat a ni ta tawh hei phei kha chu hei hei a ni ta chuan motor tam takah chuan hetah a awm ta chahbi te nen dah khawp a ni ta hei chu hrangin a awm daih ta kha kha thil practical lutuk a ni bawk ta. Car dang zawng zawng hi mi Maruti product a chhuah hmasa ho aiin a thut a nuam zawk a duh nuam.